ole rapchung channel chung kwate chibai le vek ule khonglung run episode thumna ngai thale ang o trong nama a ko trak lim ang mai an ti thin ang tak tak hian khonglung kho chap char ko trak chu an trak chang kher mai ama a in zathum zet kha in som sari ren ron chau an ni tamaya mishing la chu an thol ta hle le ngala tin an lo wa sa te an tlan san zo awangin a hnai le akang tha apiang kha an pom tamaya tunma a an khodai vel vok kong trum bel tak tak te po kha a thing thep to a an kot chwa te po kha an chen bel zo to manglova zulbu ka tlangwal riak te po chu zan sangar ral taknial po in aron la thei mayang ti hlau om khop hian an tlemin an thola tha en zan po hian nau pang pon to tur an om to manglo an pon to chang te po hian ral an in soi thaya an trin don lama hian an tlan chele hak thina nau pang chum chiap zol te phei chuan an kot kai atangin an nu te an aw chul thina ni chu wang chuan zan te chu a re hian a re ngoi maya ram riak po an tluk to manglo si phram le khau cher ram taknial po hian khwa chu a khok rum thei to a kholai ti nok tham tu ran po an nei to manglo chalatenu fa khan venglai lalmual bula mi in ruak an lu a an nu fa chau an ni awangin an thol hle a tin lo po lam hnaya mi wa sa kang thadeu threi ni mun zet tur hi an neya bu po a to thale a anu kha atar to ba ka kho har nen a han foma a chaklo sot le a in lama ei rong lo bol chau mai te po a har sat ti to a chu wang chuan an nu fa chau om chu alo har sata a ti chuan ani fanu tu hakwai rual ti ve thei mai to tur hi an om puya a ming chu singai ani a ma se ngai te ti in an ko bera ngai te chu azwan zang hle a chalanu po chu a ol thei viawa chu wang chuan chalanu chu alo thavele seta chuti ni lo phei se chuan an vuak na hliam nen chu adam thuai na a atak sa chaklo nen fa te ngai nen a form si a cho a ei thei lova mutmu atu thei box si lova chu wang chuan chak chhuah lok ngai na a om meu lovani achang phei chuan chala rei ka dam pui to lowang che inau te la chu an thi le dam po kan the si lova keini nu fa hian hlimni mel kan mu to lowang ati thina chala chuan aril ruwa alo suang tu ave thin dan chia chuni ma se anu chu a thei to pin a han tong thamwan thina kanu lungai mata che mi po tumong beng khup thum mu te in andama enga nge ithi mai bi kang ni tin kanau te po an thilawang an lo la chuak le mayang lungai reng su ati ve thina an tho ma cho olin a tha fe rewa an khwarau rawa chuan apa chepol an ni bik to lova tun ma te khan chu tiang din mun chu lo tong to ni se a in ti le thin awa fe chang te hian malngoi in a in sha a khochak lam hi a thlir cham chi boka thangi te hi khoila ya tak shwayang mo tia ngai to adinga talangin a hlo tho te po hi a lo hre chang thin lova hlo ka thlo ti shemya lo hian a ma te hi a lo hlen chho le duak thina aril ru chuan thangi zon chhuwa kha atum rana tu ma hne na ero chuan a soi du lo hlimna dang nei hek lo nula dang rim ai chuan thangi nu te ina len kha a kho har hnem tu berani a thangi nu hne na phei chuan an lo in mel du thu te po kha a soi veka ani po chuan mak pa ang main angaya angai na ve ema mana an ina alen tuma rochem atum laya thanginun mak pa a ka huale ati fiam te kha an soi chhuaka an kho har na pia lama an chen ve chang te po a om thei hial thin ni khat chu chala fe tur chuan ko chwa khuwa a han hoi vela furlai ni na a ninga lai khuwa a chiat zon to awangin kho han thale chu a thiang kher maya ruam tin mai chu triau chhum war hian abo khat mup hloma han en thuak phei chuan kal thei na mai om hian alanga khuwa athian em awang chuan tlang te chu a hnai kwar hian a hriata triau rala len tlang dung te po chu fia zet hian a lang theya
chala chu alung aleng hle maya o king len tlang a te khian kai chho pui takang mo o ti in kho chak lam chu a thlir vonga thangi kha nungdama ala a ring tlata chu wangin a tirte a ril ru alian ber ma se a soi chhuwa ngam thin lo chu anu hne na soi chhuwa nge atum ta a zan re lai chuan kanu thangi zong turin ka han kal ngot mai te ang ati taroi maya anu chuan thangi ngot thi emo ingai tu ale a omna po ise si lova engtin nge izonang ati a chala chuan shelove ma se beinge sei run dung antialom hlo cham le hlo cham kho chaklama khian ka han wak chhongot mayanga ka van nei chuan ka han tong fu mial mai theyasin ati a anu chuan iwan nei le zongin le tonpo itong fu mial ma se hetiang fur kho chenwaya ramchin hriat leilo ram palai leng ral ram le ngal kal tura han ar ko cho ngot mai chu dikin keizong ka she theilo ral kut le sakut chu soilo luite lian le sabere ka khwang kai taknyal po a hlau oma furlai zongin thingtang tla le lunglum fashan po hi wanduai mangkhong anivek maya chu wangin kallo theilo nia I in hriat po in fawang kho theng thota ilangai tu azok don nia ati a chala chuan nakina nidanga ti hizong ti lovin a omdu khopania lo ngai rengma ro fawang po lo thengse iphal le chuang top lowang ati a anu chuan chala chuti em tura chuan minda mata che a reng thu a mei che pakhat mai chu I hu phur hle emni mei chia ma in thingphur khat le pasal pakhat na mu zo lo thu wa omsu an lo tinga ya kan tong tu hria su a hei rualban lo le pachelu tuk po kan ni to bik lova keini nu fatum tok te chu an bo to bil lo nge kalo ti thina iril ru iso son theingang lovem ni ati a chala chuan kanu ithu soi chu adik ngot mai mi te hanjil na tur hi chu kan hre teu thina ma ni tumalum tura hian da chin ve fo turania in nulat tlangwal lai te po kha don ve chin la tong lama a du lo ne na khwang choi ai chuan du tak ne na kumthum bashalai zon po anuam jok te po anlo ti ve mek bok hi lungdum lo zet pom ai chuan len tul mai po ka thlang zo ka sin ati ta thot maya akum lamin del ve viau to ma se nu te bula chutiang tongkam han pak chwa chu za thla ka ti in a in thiam lo ang reng hle a ma se a soi roi mai lo chuan anu chuan thre thiam thei donin a hre si lova a soi ta thot mai ani anu chuan chala inu hi katar to hle si a inau te pani an om to lo ma ti a nangle zelin hlate khwa min pan bo san te chuan le lunglengin ka thingei don ani chu tu le fa te mel mu hlan ka nga hlel te lul nen nangla chuan wana arasi lo ilatum ta deu si a du le kal ta chele ke chu ka omin kalo mayanga kani turla ni atita a atong dana athina urvia wani ti ashiat le a chala chu angoi wanga anu thu soi chu dik ati boxi a ti chuan anu tongkam le chosa chuan akang dai ta a athil tum chu athul tari a ni chuaka tlale thin chuan fawang ol len kumdanga an nga fak ber thin chu aron her chwa pui vele ta a khwa po atui hul tran to a chala chuan aril ru a thangi zon atum kha ala thul hlen chuan lo wangin anu hne na chuan thangi lam tura kaldil atum le ta a khwang choi thalei nga zan chu a eng nuam hle a chala chu a han hoi vela an khong lung khowang la ya thangi te ina alen ve zau thin lai te kha angai ema thangi te in le an kot kai te chu angai diak alani si a chu wangin waleng ta se thangi po khan an do thenga khan la alo kai del lowang mo nai lo mai thangi ozong a om lowang kholaya nau pangpon to te chu an ma ni tok te chuan tu ma dangai lovin lim min an in len thula athen an in tira me kaya
tle ma an ral muan deuh hret to awang chuan naupang phei chuan man lai a om ti an reng reng lova nakina an langai ve le em don ti na chang po shehek lo hlim em in an nui bok loma chala chuan an nun hlui zong kha a chui kira thangi tel lova thi ni han nga ngot chu ni thei ngangin a hrelowa a han tho huaya tuna chuan kongdang a om talove ka zong chuak mulang thangi hi nungdamin om to lo ma se atharau po aza om lutukalom chala min chan ro tia katharau po lo lom tu khamo ka zon chho lowang mipa kani lovem ni naktuk ni chuak chuan thangi zong tu ra chuak lo tur chuan min chho nan to su se atita a ti chuan atuk khwa alo war chuan anu hne na heile kanu khwa po atui hulta a ol len lai ni boka thangi lam tur chuan ka han kal ta nge nangpo nangma rawa inulat lai takani a ikho har hne matan hei ngai te ya om boka eile bar thuwa in ngai to om chuang bok lowanga a rei bera zan sari bak ka thang lowang thangi kher han tong fu lo maila kanau te po ka han mu fu mial mai theyasin ati a anu chuan mutmo narmo bera inei siale ikal po waniang chu nial po a nial fithak zo ini silova ma se local tala an hruai na lampo i hre silova khoi ikong nge mo izo ngodang le ati a chala chuan kanu manni lokhan lai thua matenau tleirol pakhat sopu matangin alo honga chu chuan kong chumin hril nial nuala tin thangi chu thantlang an thlen pui ngei ni omin asoi boka ati a anu chuan tak mo chutiang si iwasoi harve chu chaltluang ite omna po ashelo mo ati a chala chuan anni omna chu ashelo ani ome ati a anu chuan nakina wazo tur zunia mole atile tala chala chuan zo chu ka zo talom kot chua kha chuan an liam pui tlang nge ya ma se an pen pui tak na lai po zu hre hau lova ati a anu chuan zukni taka ma se keizong ram palai lenga i han sapawa ngot mai tur chu ralram mikol sakol zinga zumle hriam mai po ni lo thalle feikar tak mewa i han mal tlat tur ka han ngai to hian ngai ngam har kati ani thil tha kan ngai to lai po hian a che thei ang ber hi kan don ve fo angaya pong basangam ngot mai hi adik lovania chuwangin lo hole tur om lovin i han wa khlum mai theya keila chu heti hi kani a ka chan tur chu don ngam po ani long ma se itum tlat si a i han kal po waniang chu atita a anun aremti puita kawang chuan chala chu alom ema kanu rei ka thang lawang zan sari emo ka hanwa ka hlo cham chuan kalo kirle mayang hei silai kaneya mikol sakol laka po hum sual kadai palte ani lo phot chuan ka inweng man ve em chuan ka ringa chuwangin min ngai to reng suang che atia anu chuan ani le phim khur takin hankal tala phim khura zong lutuk a om thei ngai lo tuma hanral en lola tuma in an loral en bik lowang che silai zong nei ma la an chelek lutuk ngai lo hei bu fai zan sari riak le sarep sang thum ka phone hi zan sari bak zong han thang hau suang che inau te po chu i han zong hal don nya chhum tei mol kha atia azan riak fai tur chu asiam saka artui min sa pahni le cho a phone sak boka cho e kham ve le a liam ngal mai tur chuan an in po cha ta a ti chuan cho e kham ve le chuan chala chuan silaya pu a in ak chuak ta a athil eng to ber le aril ru alian ber zantam mut alo mu lo pha to na ti tura chuak ani awang chuan a phei che azang thau maya atan chuan mit mim lak ang huai ni in arin om ko chua chuan mi then khat chuan chala khwal lam hla zin tur ang zia zanga an lo ti a ma se ani chuan a soidu lem lova nui chungin apel tamaya ko chua atanga aliam don lai tak chuan bong pui hi irliak ti chungin chala kongzo tur lampan chuan a thok chho tanal nal maya chu chuan chala ngai chu ati thale a
ama ero chu a han chhuah meu chuan kaldan tur le thlan tlang po thei ma ber dan tur chu angai to chuak lei thei manglova ma se kho chhak lampan chuan akal tangota azan ni na chuan treu kama ariak lut mana tuizol chwa daidul treu lui an kan thin na lai takani a tin khwa atui hulma awangin chu daidul po chu harsalo taka kai mai thei alo ni nge a nima selara le lam chu poi ram ani to don awangin treu kama chuan ain ngai to hle a engpo ni se sopum ban thleng phot ila chuta tang chuan than tlang chu lut chho le ila chuta ka mu lo chuan chu bak chu son to lo mai ila atiril ruta a tiaw tang chuan bung khwa chu a chhun pela akal zela sopum da ya chuan kong chhak lama apenga khwa angak thim ta a nula le tlangwal khoi local ho te chu anron in chom ho thlia thlia a anron nui ho hom hom hloma chala chuan an khong lung wang laia thangi tinen an in chom ho ve lai te kha angai to chuaka alunga leng hle a nakin dewa chuan lusei mei chepani salni om tak hian rithikul hian vaimim char anron phura an ti ti chu chala chuan a hriat thei wangin azu awa an ni chu an phuzok maya tuma dang local an omlo wangin chala chuan azupo tha a sal in ni elo a hanti a an ni chuan ni e tunge ini anti a ani chuan engdanga chang lo chuan he khwa a hian khonglung kho sal an om ve em a hanti a an ni chuan ome ma se a then chu an nu le pa ten an ron tlan chuak to ani ome then khat ero chu thlan tlang an om anti a chala chuan ani le thlan tlanga chuan nula hleiting tok ngote chiam lo abiang veilama khwa wang chin che om baksam kirdeu a om le om lo in shelo mo ati a anni chuan kan hre che lo ma se kan hriat ve chu thangi antia moni thang hniangi anti zok emoni chu om ome anti a thangi kha thang hniangi anti ve thin renga a mela that deu wang khan aman tu ho khan a ming kha lamchik taka an ne wangin an lo hria ani ome thangi ming an han lam rik chuan chala chu a phuzok maya a thin phu chu sudup dup hian hria a chu thangi chu thlan tlanga chuan om nge in hria mo ati a om nge chuan an soi kha anti a pakhat jok chuam e ka hrele take thangi chu om nge mai an pasal tha sanno na antia moni telowa khan a fe ve thinin ka hria ati a chala chuan engtin nge hriat thei atile a nu chuan ele sopum ramlam ep zawa lo an neya kan omna te lo nen korte sa thla in an inri a voi khat chu tui kan choi lain nula pakhat nen an ron choi ve tlatani ati a chala chuan chu i hre chiang mewa mo lom tak chunga ringlel deuh si hian a han zota ani chuan khonglung thanghian ya zong an ti ngei khamole ati a chala chu lom hle a alom lu atawang chuan a ringlel rum ruma chala chuan kati khotlai ta e mai cheu in tlai lu tukange kal to u ama ero chu daibula hian karia kanga naktu ka arukin in lo chu min hril theyangem ati a anni chuan tun lai chu kan fe ngai lova ma se hria ta har lo hemi kong hi zo zella kong thang lama min zau deuh tak iwa mu anga chuta tang chuan fing hni vel ikal le chuan veilama peng bel tak alo om mayang chu izo ngar ngaranga thoma top ber kor kamami kha ani mai ral le lam chu thangi om na te lo chu ani anti a chala chuan ani le kal to ro u kalome mangtha u chu mi an local le ngal ka local hi soi reng reng suang chu ati a kong chaklama chuan a per kai santa a chakde ule kapu ka chuan ri atum ta a thar rang chu a mor a min tran to a pit a ngal em awangin thangi te kha pit vengin tho malama an om chata heta pit ati hi savate chi bu ei chi ani a pit te tikher te po an om
tu khat chu khua anom meu lo wangin thangi chu ama chawin an fe tira khua aduai dewa wang chuan pit po chu an ngalte chiam lova chu wang chuan thlam tlai tlana chuan a thu a ral le lam chu a thira alunga leng em maya aril ru chuan du thu asam neu renga mana amumang ama lam tura chala local amu te kha angai tu chuaka o mana kamumang te kha o tak tak khan ni mai te sela ati a aril rumang ang lutuk chu a han hui le pap thina khowar vele chalakha an kong shil na lama khan akal tanal nala an soi ang che khan min chu awathenga akal zela veilama peng om chu azo a thloma to per chu awathenga a han hoi vela tuma fe a mulova ralle lama lo waw shul che rop kara chuan awak chhota thema thlam zon han thlen chuan mi an om nge om lo ti in a en thlama sate te a nakin dewa chuan thlama tang chuan mei che pakhathi alo chuaka a han hoi vela a awdar dara mawa ben thek an siam chu a han pot ridan dana alut le ta a chala chuan om chu an om ngei maya engtia ti tur nge nyang o atiril ru a thola ya chuan bu hungkara awak pheita thema thlama tanga hlawak lova chuan mim hung phena athuta a asilai nen chuan a in ring rana ral an ni po a chengal mai thei turin a in po cha a ngoi renga reife a thut no chuan thlam chunga meichia kha thlam nam thla ka alo thu chuak le a akor hak chu a chele to a asam te chu a hreu bim bem maya ral khata tanga en phei chuan Peter emoti mai tur hen ni a chutia chalan a thle ruk reng lai chuan chu meichia chu heti hian azai ta a milangai mo mila hoi ve mo kalungdi khan mila hoi ve mo ti in azaya han shiat jet chuan chala chuan thangi ani nge yang ti aring ta a ama zong tura luchum ban chum huwa mathok ani awangin le kha le chen in muto lo nongdama in mu le po abe sei to lo a mu fu ta ka wang chuan han in sum khotlai thei ni in a in shelova thama chuan midang po om ve te reng ma se thangi hon lova ho chu atum chuan don lo wangin chala ani ngei ti han in shet tir chu thaberin ringa ti chuan thangi zai chu heti hian a han chhon ve ta a kalangai che kala hoi ve che karon zong che mi tukram lova ti in arin lo takazai ri a shet ta ka wang chuan thangi chu a phuzok maya ram huai emo thla emo ani aringa hlau po hlau hle a angai na shelo chuan a hoi he ho a chala alokal tak tak aring si lova chala tharau ani lo vek po in zel angin a om emo ni in a in ringa amu hilani le a har ani po a in shelova phok tak chung chuan a hoi kwala mi in an fiam te ani aringa abeng cheri emo nidon chu o te a han ti le ri thola chuti lai tak chuan tlangwal pakhat silai pu ama pana local chu amuta a chala ani ngei ti po a hrenga chala chuan aron pan phei wata thangi chuan thlam lu ka aron pel man thel ti chuan chala chu alo thleng ta a thangi chuan chala ati a chala chu alo pom choi maya chala chuan thlam chunga midang an om lo a hriat lo wangin a chhang du lova chala engtin nge ilokal thei ati a thlam chunga chuan an lut ta a chalan akal santa ka wang khan chalanu kha akhwa a har le zwala ngai te chu omna a chala kha rampalei lenga a han wak hlum mai mayang ti le ralin an lo man ve mayanga ti te a angai tu atalangin aril ru a ha thei hle thina mutpo a mungai manglova zan sari han nga chu a hu phur le maya achang chuan a han trap ve thina a trap thom sia in then ombeng war an lo chuang kaya an han zo ta ka chuan zep thei ni hek lo chalan thangi zon chu atum thu chu a soi ta zel mai si a ti chuan rei lo te a an khwa chuan an the chuak ta veka chutia thangi lam tuma chala akal ti an hriat chuan then khat chuan awahan a thlak tak em an hruaina lampo hre hleilova upa te po aron lo emmoni le a han thi lo vek po in mi sala a han in bardon ni mai alom an ti a
then khat ero chuan chalkunga hi fel dewania mani to ka chakpo achak huai sen la huai sen a han na chuak thei mai turania an ti thunga anjinga pakhat chuan keipo a han lak chhuah thei mai ka ring tlat chala chu tluklo rim anamalom rum khat po kha in la shahial lom ni dai thanga khwan keite kelral anti mai hian kel alo se be rong rong maya dai wak mai mai ngang ani a silai te keng heklo ma se ani chuan e he he iwa han ngam palua ve I ei bik shim shim lawang ati a ta a thuipo ma in anang chenga kel ke hnung lam pahnia chuan ala loka avaita alom mole ani keite la chuan thla mai tum lovin a in se nget laklo siale chala chuan leiwak nan a han mang mayale keite chu a hlom hlol maya chele tur zuk om hau lova ti chuan kel chu a chu sakle der mai zunia alo ti a an bula putar thuwe chuan alo ni mo kel ral te chu lian ve fe sin shem theinen lo chuan nu thuri zuam ngot chi ni hleinem an ngal viau le ngala sapui te hi chuan mishing hi an za viawa ma se hetiang keite ho hi an kol riawa mishing po hi zuk zuam ve tlata tum khat po kel tanakan omlain kan then ompa hian asa thangkam azuk ena sakhi alo oka ma se keite hian lak alo tum meka a o nge ema wangin akal pui mai theilowa then ompa chuan le ama thang o ka ni boka wapan naya keite chu no tlan mai a han tum tharoka ani alo diau hau lo maya a chothleng ronzen pui tura anga yani che kang chu a ron zuan tamaya mai thi no win alo tlan che hong ringo talom chuti ni lo se a se hlum thei hial o masin ati a lo ngai thave te chuan chalkung chu an ngai sang sata chutia an soita ka chuan pakhat chuan chu ani mo zana zolbu ka lian vora ti ne na an in buan tuma lian vora thin rim thing fak ne na a in lek tak oi laya keite ne lo ati khani don alo ti a pakhat chuan savom po hlau lo ni khana in soi boka savom nen an in sual ti na emni alo ti ve boka khapa bok khan nyang chu avai mim ke a hun don nai to ti khan an lova savom achhuaka a tha tha kha alo kek vek maya a eizo sen lo top tur khop khop khana ke ka a ke bak la chu ala pal thutale ngala chalathin ur khan heti zat zat ei chu apuaranga hla akal pe lo topang khoinge silai ka keng lo na a thlama a fei ka da khamo kan chui te rengang atia a hnuwa chui ta a ti ang tak tak chuan avai mim ei puar chu wau che rop ni luma chuan alo mukiar huar maya thom dim te in akal them thema a chun ngatin an chun ta ni chu keini anga duang chu ni ila fei chuan kan kho ngam trok emoni anga a kho phak khopa pan nai ngam lo te po hi kan omnol ta ve ang a hanti a an bullet lei rol pakhat chuan chu kapu savom chu a chun hlumta emni alo ti wata putar chuan pasal tha ti taka chala chuan savom chu azak do taka hian a chun hialo ni a chuta akar betlat boxi a zuk chun hlum de ra ati a teirol chuan a feingul chu atal tiak lo ani mo atile a putar chuan feingul atan hian thing khau le nelsi her seril te hi an mang thina chuti mai mai chuan atliak bik lo walom ti ina changa chalkunga huai sen zia le chak zia an han hriat nu chuan then khat chuan kei chu chala chuan thangi chu a han hruai chhuah thei ngei karing ta silaya keng boxi a an lo chhuah du lo po in aka panga a chu sak mai karing mi huai sen hi chuan mi ten ti rual lova an ngai hi an ti theile mai thin ti an ti a an in rin siak nak naka ring le ring lo chu an in zat noka thangi nu le pa po khan thangi zong tura chala akal tak thu chu an lo sheve a an lom hle bok na chungin chala chu an ngai to ave ema ama ero chu an mak pa po lani si lo chuti taka lo ngai ven viau chu rem trevin an shebok si lo ma se an hel kam ve viau lo theilowa thangi nu phei chu chhun lona te hian chala te ina chuan avaleng pheya
chalanu nen chuan chala an ngai tu thu le ron hlo teng hlau mai se ti ringot mai chu an soi maya ti danga an han pakai ve bok thin na a lungphur theng tlang hel ang main angaya bok hian an kwal le thina achang le an nuya achang le an han tap rule ang fap bok thina an hlimpo le an ta hnai ti ila aswal lawang an du to ka an han ti chuan chala chu thanginu te mak pa ani a thangi po chalanu chuan amonu ani ti to mai thina thanginu chuan dam taka an han in hroi chuak theiani vai chuan palai ron tir buai po angai lowang engkim a felsa ani mai ati a chalanu chuan o thanginu pa ber thu lo te chuan keini du anga ti thei ngot ani nang manle mual te po atul ve ang chu alo ti a ani la chuan keinia kar fanu khoilama nge an kalbo pui ti po hriat thleilo zong chuak tura engkim huama kal takfam aron mu pot chuan kei chu manle mual ka soilo reng ani thangi pa phei chu kei ain athil phal dai zokang alo ti thuaya chalanu chuan naupangin an nu le pa te kangwara thlai chi thak tur hne na vaimim le fangma min ron hon ro o anti a annu le paten ole vaimim kom anau puangat le ngal kan ron hon don che unia tia an fe liam san naupang hlim ema nu le pa te fe hon hlan ngak lel taka an lo om ang zia zang hian chuti arana lo ma se avalom om don mo thatak ka nei ve don zunia mo mel mulwa thi mol hi ka hlau thina te an ti le ri thina chutiang reng chuan ni an tum toy ve thina chomalam hi chuan an hlim dun thei viawa ma se khwa alo tlai lama rong bol te alo huna thanginu in a hon san don meu hi chuan thudang a om thei to lo an du thu sam zong po chu tlai lam thi chuan aron len bawa trap trevin an in then atul le thina ni tiang shim mai chuan chalanu chuan tuk zan a chiara zan sari ral hlan chu angak lel le a chhun lam hi chu thanginu alo len lo po in then om hnai vai tar om te an lo chuang kai ve le zau thina azia tak oma ma se zan lam mol mai hi rei ati in khowar hlan hi angak lel thei hle thina ni chalale thangite thlam chung an lut ta kha chala chuan thangi idamamo hei nangma lam tur che in kalo kalasin a hanti a thangi chuan amumanga chala alo mu tuma atong kam ang cha atak taka chalan an mang chu mak ati em maya lom hle e ti lo chuan anuk a ula engma asoi lei theilowa alom lutuk chu atra nui ti hi ani ringot maya tunma a aril ru a in muta ila chumi khami chu ka hrilang alo ti thin zong kha vombo ang duak ani a engma reng soitur a hreta hau lova ti chuan an in ena avamakte tlat kamumang chu ani long chumo anti a an in nui le ringot thina engte chiam soitur reng an shelo chala chuan thangi salni chu a hre omem a hanti a ani chuan soite su salni ngot zong azia taka om ama ero chu email mu phalowa om hi ani hre om ber chu ati a chala chuan thangi hei midang fe ve an om lo chuan kan tlan chuak thei ani mai lom ni ati a ani chuan tuma dang fe chuan om lova tlan chua chu I thu ni ro se ati a chala chuan chuti chu ding khotlai lovin I chuak ngal mayang ati a ti chuan chala lo kalna lama chuan man mo takin an kal ta ngala kalkonga chuan an fim khur ema mi thom an hriat phot chuan kong sira an peng zela ti po an ti thangam lova an thei ang to ka chakin an kal tangar ngara fungka dai puk pakhata an riak ta a zan kalzel po an hnial lova ma se ru alo surta ka wangin an kal thei ta lovani an mut don chuan chala chuan thangi khale chen kha kan in muto lova hetia damte a kan han in mule ta hi chu alom omte emo zan in hi loi that zana I mangang o ati a thangi chu nularin omti taka
sala atan na thlan thim tluk zeta she omata ron hroi chuak tu a hmangai em a thak lel ngoi englai ma a thei ngil ngai lo ma ni se chala inupui kalani tho don alom ke chu e ka ngai ve dan chuan ti hian dam te in kan thlenganga palai ron tir ro ka ti thin ang khan mi danin palai I ron tiranga chuta kanu le pa la chuan an hnial don top mai si lova nu le pa te le kan khotlang te hriat pui nge in kan in na yang chu tiang lova in ne tan chuan kan pam mai lua iti ve lo mo ati tadai maya atira chuan chala phei chuan a hre thiam lo lek leka ma se thangi chuan arin om nakha nula ani chung chuan kentlang atum tlat ti a han hriat chuan alom em maya za om po ti a angai san pha sau zoka chu wangin anula hna khat thiang hlim na von him pui chu ati tur dik tak ni in a hreveta a aril ru chuan lian vorate angot zong kani lo tak khamo a in ti a chuti laina na chuan a farnu ang chawa en tur ni in a in hreta zoka chala chuan thangi nula fel tak chu I lo wani chiang em ka thu soipo kha ka sut le e naupang chhia ang zia zangin at kalo so pe kani kha in hriat thiam o ati a thangi chuan nangma taki fel tuna chuan I farnu angin min enla kan in nei hnuwa ero chuan inupui angin min endon nia ati a an in nui varvara chutia tu ma ti boilawa an han om dun thei tamai chu an lom luat tu ka wangin engkim mai chu an ring hlel rum vek maya an mumang ani te an ring thut boka an han in sik chin ve thina soituran nga lutuka soitur berpo an shelo zoka nakina chuan thangi chuan keini salmai mai te chu hriat reng tlak po kan nilowa mi iron hriat reng du reng ka ring hleinem nui deuh se chung hian a han ti a chala chuan thangi englai ma in ka thei ngil lo che sin ka thei ngil ngai bok hek lowang che ma na tanga local tum to kani a kanu in chaltluang ite u naw an om lo ma ti in nangle zel chu ati tlat maya ka kal aphal tlat lova dik ang reng via win ka she boxi a engemaw chen chu ka han khomwang ta deuh nge a hei tu na ero chuan fawang ol len lai te alo ni boka ka han dil lui dewa ka local thei hra mani hi tuna po hian kal chu alo ui viawa ma se mi a hnial fi thlashe ve to boxi a tin chaltluang ite u naw po han tong fu mial thei tur kani awangin ui tak chung si in mikal tir tro kani hi ati a thangi chuan ani tak chu chhumi te kha an man ve taka ma se an hruaina chin reng ka hrelo nia I e min man tu kha aswal lutuk lo na in a ka soi theilo ka tra achhuak I local hi chu ka wahan lom tak em chala in then to lowang o min kal san to so ang che e khai soitur tam e mai soitur hleipo ka hrelo in thlen huna soya I khek mayang ati a chutia a soi zong mai po chuan a hnuka ula a trap treu zela chala chuan ni e kan soina ni khwa ala tlai tak longe I ha om si a mutzai irel to zokang ati a thangi chuan apuan bi lai pon che nang khai ang lek chu a han pha a ti chuan an muta a an ha hle na a an muta chuak mang hau lova ti tiral ka pui soin heta ral ka ati hi paka ti te po an om reife chu an menga chala chuan thangin anule pa te chanchin hriat achak arina wang chuan a han soi zunga anule pa te le an chung te dang an dam thu te a han hriat phei chuan thangi chu alom le zwala ruah sur kha atam tatul tula ma se an puk tum na kha a hul that em awangin ngai ngam takin an om theya chutiang ruah pui van on hnuaya chuan tu ma in an ron pe don lova chu wang chuan an tan chuan veng tu thatak le thamuang taka om tir thei tu ani muchung chuan an ti mela thangi chuan sala an man tir le mi ina a om tran tir lai te a hre om tor zong le amumanga a hmu tuma alom zia ma se a han than hara a beidon zia te kha a hrila zoite te hian a soi sep zela chala chuan
thangi amak ngot nia mihring hian kan hun tong hre om ber lai hi kan pal tlang hnu hi chuan kan ti ti tui ber le soinuam kan ti ber lai zuni choka a han ti chuan thangi po chuan ani don tak chu keipo ka hre om ti apiang ania hril che ka chak tlat ni ati ve a ruwa chu zan khua in a sura khowar hnuai ero chuan a han ta a an kal ha boka rin ai re an men le tak boka wang chuan an han mu thil vek vek chuan an mu tui dun hle a an ngai a tha to boka niang chala a han than har chuan khua alo var der to maya tukdang anglo tak main abula chuan angai em thangi chu dang bem hian alo lamu hil char chara asam chol leng le abak sam kirmoi tak mai chuan abiang chu akhu deuh hnepa asal tan ma chu tluk to lo hle ma se chalatan chuan thangi mel chu a tha zwal sawa chumi tuk ang reng reng chuan thangi mel chu ala mu thangai lo khwa wang hi ang om berin a hria a dimte in athowa tun ma a mi te lo ria na thin ani awangin thingpo fom ngai lovin alo om hlawa chachum theina mai tur robung la hring tharlam tak tak hi alo om thwa boka cho achum min trep to ti chuan thangi chu alo tho ve a hlim em hian chala chu aron noya enga tinge mi kai tho lo hetianga nula tho shelo te chu mowatan po I chung ten min du donem ni katan aza thak na sa asin aron ti fiam hluta chala chuan ramlam chu mi pachet na mun mei chelal na ani alom in thlen huna ila chehlel lovange ati a an nui deuh heu reng maya an cho chum chu ei lovin an phona ro a han to awangin kal ma tha in an hria a an kal tran le ta zoka chala chuan nizan ru asur kha atam ema triau lui kha alian mayang ti ka hlau ngot mai a han ti a thangi chuan chu awamang an thak du om ve ati a ani chuan engpo ni se triau lui ta thapot ila tuinuk ain thun to hnu hi chuan hetia ru han sur tam deuh hleka hian namen lovin tui hi alian le thut mai thina chuwang chuan man mu atha ang ma se eng mani ri long chu mo ati a chala thu soi chuan thangi om chu ati nuam lo hle a kalpa chuan ti dang an soita a thangi chuan oi in thlen hlan ka wa han ngak lel ni zan ka manga phei chuan in kan lo thleng to a kan lo in nei don mek helo ni a thei to kin ka lo in cheya kapa selu phan bula hian ka lo dinga in lam hi ka lo thlir renga ma se ka lo mureng reng lo che a ti chuan mu manga thu chang nang chu ipte pui akhian ramwak tur ni om tak hian silai ipu a ka lo au che a nang chuan ngoi te thangi karam wak don ilo ti a ke te reng po chuan thil danga chang lo che chuan ani le mang tha ka ti che a han ti a chala chuan in thlen hlan I ngak lel lutukin imang phan mai ni chu ati a ma se aruk tak chuan angai athamang lova an thei ang to ka chakin an kala chonhu thlang herzeta chuan triau lui chu an thleng thata a chala hlau angei chuan lui chu alo lian sen phut maya han en reng po in a champo maya aliam vuta chutianga liam champo liam vut chung si chuan are ang duk loya an han thlir thina amam thazur hian alanga alaya ero chuan tuizang khau ti hriat reng hi sechal hnungzang tia zet hian apong mar thapau mai boka chalan kallama aron kan nalaya po khan kairol ani to lova chuwang chuan kaina tur rem chang zongin lui kam chu an han hrut ngel thina ma se kai theina tur om reng an mu zo talova an lim na chu kar lova lungai na chhum puin aron khu bawa an lom na zong po chu beidon na in aron lo lan zota a tui chu alen na sat awang chuan han nga kam rual ni in alang box si lo tin ngak don te reng ma se thangi om na te khan an ron mayang ti an hlau box si ron tu an om vai chuan thingzik bula zong dan ang chau an ni ringot mai dona chuwang chuan triau lui chu an kan phot lo chuan an him lowang ti chu thil chiang sa ani a ron min ron nang chingta ang se thangi tuar tur chu thwa ni thwa thum mai po ani don lova tin chu ba ka
chalapo an ron man tel ve emo ani anga an tuar tur chu soin asiak mol lovani tin chu lo re nga khwa chu ala pik deuh chu rawang chuan ruah po chu ala sur bel le mai thei bok si chu tiang ani vai phei chuan tui chu alian zual sau don ti achang sa a ti chuan an han ngai tu adun ngel thina kongdang om thein an hretangang lova chala chuan thangi engpo ni se ral le lamso kan kai phot lo chuan kan om na hi a him tok tlat lo kan kai thei hlau ero chuan muang chang de umaila ma ni ram alo ni to dona engpo anianga chu wang chuan engtin nge kan ti ang le lian hle ma se kai reng reng kan han tum chinem ni ang a han ti a thangi chuan irem ruat dan dan ani maye mi pa jok ini alom heta kan om reng chuan kan thi tho tho om si a tin tui apo chuan kan chet sual vai chuan le van nei a om bi khau lowanga ma se hlo om ro rawa chuan van nei pal hlova himna jok tur chu kan han tum chin po emo chu niang ati ve a chala chuan nang hi ka ngai to ber che a tuilian chu ka hleu ve zau zau to a hetiang em alian phei hi chu ani lova ma se ka hleu pui che ingam don phot chuan kan kai ngei ka ring kapuan ven hi kataya hian ka suyanga ta chuan nget takin iwan tlatanga ti chuan ka hleu pui don chenya ama ero chu hlau hau suang che o ati a thangi chuan nang nen chuan engkim ka huame o meichia ka lo ni kher kher hi chu apoi mange mi pa chu ni ila hleu pui ngai lovin ma ni in kan hleu ve mai tura ati a chala chuan meichia ini lo ten heng thleng thlengin ke hian karon jong top nang che atia an han nui le ri thina lungai na chhum pui hnuaya po du ber tenen chuan alo nui thei tho mai ti an hriat chuan chutiang harasat na an han tok te chu an in mangai na san zia tilang tu chau po ni lovin ati zual tu ni zelin an hria a chalale thangi te in ton ni khan lo sul hon huna po thangi khan in lam alo thleng ta hau lo maya lungding inu khan kansal thangi chu alo wa ho har ve thlama te khan tlangwal atom pui aningot ange thlama nula le tlangwal tom dun hi pi pu ten an du hau lovania ati a dingi chuan khwa anuam lo ema hon hun a hai palanyang alo thleng ve mayang ati a khwa athim ti ti ta hiala alo lo ho lo cheu mai si a anu chuan dingi hnena chuan tlangwal atom pui ani nge nge yang ati le a dingi chuan chutiangin anin tu ma atom pui lawang lompa po nei hleilo ati a ani le ri atumem ni ang ton thleng thleng ala hon lo ati le hluka dingi chuan e ani takang akal don khan tlailama ru asur chuan kariak mayang ati tak khamule tlailama ru asur tam ta viau mai si a bu angai to ate po anyang khwa a han kan det de thi chuan pi thi an ngal riau zel maya du le veng ro se ven ngun atol lai takalom kan ri te po kha an riak lo mo an ni an ria phei chuan angai to om lowang ati a aril ru tak chuan angai to ru hle a angai po angai via wani an lo in kop ngun ve laklo via to si a chumi zan chuan thangi chu alo ho lo hlen ta a nima sela dingin arin dan asoi khan anu chuan om ve via win a hriat puya dikchia chuan ina om ai chuan ramaria chu ani thangi tan lek phei chuan a than om zo kang ti chu a hriat saksa ve thowa atuk tlaya po alo la ho chuang lo na in dingi chuan langai chan le ri tha in a hria a ani thumni ero chuan angai a thato bik lova kanu thangi hi angai to om hran pa chuan ka hrelo na a chu chen chen lo ho ta lo chu tluk swal ba pal ato kemo hum swal ada yemo a chebera phei chuan sa te po in alo se ani theya khwa chu chede uma se kalom pa te ka so manga kan zulam te ang ati a tialete thian dun kha asoma an lo lam chu an zu thi thlaya kha man zu thlen chuan thangi chu alo om ta hau lo maya dingi chu amang ang hle mai sa in alate ani ange ti in sahnu om te an handapa ma se sahnu om an musi lo an ri te chu an vazota ma se engma an lo hre lo a em le nam le atu tho te chu angai te in a om thavek si a an han aw vak thina theire tak hian are tlok tlok maya
ama mai chuan tlan chuak ngamin an ring bok si lova angai na an hrilo hle a tiala khan thlam chuat chu uluk takin a han ena mi pahniak ni om tak nia khro deuh hi a han hmu a chuta thlam chu a han dap ngun dewa thlama mei chem na tura mei talbom an da le an chi fun rapa an rep kha a om lo ti an han sia a ti chuan thlam lu ka atang chuan an han thira bu chu keu kwak ang deuh hian pe phei deuh sal hian an han hmu a chuta an vakala an han bi uluk dewa mei chhniak ni om tak le mi pahniak ni om tak hi a in pol phei chiata wawa chuan hniak chu an chui lu ta wau thuk deuh hleka chuan thangin a hna tho laia apon chelu khum thin hi ral sam kwaya hian alo in banga an han la a thangi pon che khum thin ngei mai kha alo ni a chumi bula chuan nyak leu de uwar hi an hmu boka chuta po chuan mei chhniak le mi pahniak chu ala inkar thak zela chumi an han hmu zat chuan tlung dingi chu a har chuak ta zok maya thangi chu a chung te emo chala emo tu ber emo in an ron lam ta ni nge in aringa tiala te hne na chuan ka hreta thangi hi chalan aron lam aninga tang chu wangin abo hi bodan tha ani ta ve ang manzana amumang min thil kha alo kel chal mangman ani ngei don hi ka ngai to talave ma se engtin nge kanu te hne na kan soita kangle kanu khan pi chuwa ven puiro minti a ka ven pui ta si lova hetia abo hi chuan keima asin min pu don ni kapa phei chuan keima min bur bunanga kut min thak du hia lang le ati a ti chuan thlama an kira ti dan turan ngai to ta a triala thian pa chuan ti dan tur ka sia khomu ina choi bo itimayang u ati a thadon via vinan sia a ma se triala chuan chu ai chuan hei apuan lukhum kan chara hei hi engthil emo tat ila sa in ase anyang apon chelukhuma po thi akai lom kan ti don nia ati a chu thaberin an ring ta a khochak lama chuan hnim chi khat a hna han nuai soma atui han sora thisen ang takalang thei hi a oma chu wawa chuan alo omrem chang boka chu hnim hna chu an la a atui an han sora thisen kai ro in anan shepa wanga dato lam hi a ang du hle maya tin thlam bang chu pon lama tanga thil engemo han po chhuana ni om tak hian an keu onga ta te po chuan hnim hna tui chu an tikai thet boka ti chuan thangi pon chekhum chu an hon pui ta a in an thlen chuan dingi chuan anu hnena chuan kanu ka hlau ang nge in thangi chu sa in ase alo ni alom thambang po apo chhuana ako huwa wa apuluta kan chui zela wau chung dewa chuan hei apon chelukhum hi alo tla a hei po thisen hlir ti chuan hei kan ron hon pui ta ani thangi chu sal ani na wangin ka khongai ngot mai ati a anu chuan sase ti lam chu athil rap zong tak mai alo ni a khai enga nge khatiang sase korte chu in ron hon sa hian aron chui le du an tiesin a omna a wada le ro u mu po ka mudu lo top mai alo ti hlur maya dingi chuan akorani hleinem apon chelu khumalom alo ti a anu chuan niro sek akorne na lem chuang lo wada le wat ulani mai kha salnu kha aswal ema sa po in se om reng ani e ati hluka trialate thian don khan chuti taka ingai mo chuan kan wada le tange anti a an la a an chwa puita a dingi khan a zuya ti khan wathang wang ni om khan kalula dai thanga khan in tum te langa khama khan tu ma mu lo turin in pai thadai don nya ati a dingi cha ang chuan an ti ta a sase ninge ya arina wang chuan an pa lo hon hun po chuan i salman chu sa ina se ni chu du le se dai ro se ati a channo na chuan sa a om an ti takasin chhol luai teram riak po arum thai an ti kha ati a chu wang chuan thangi chu sase turya ka ngain ngai ven po an ngai ven zui talova salte chu mishing ting ve po an ruat che alo wangin then om khoveng te bula po
thangi sakein ase thu chu an soi thadu meu lova lungding ero chuan thangi chu chalan aron lama a fe ve lo ni khan an in mu anga an in roi ho ta dai ani nge a ring het lata laizon ang maya alo nei ve to awangin angai don hle in a in sha a tin chala chuan aron lam nge ni le ni lo po chu a hria chian che si lo wang chuan han lom pui viau ngai na a hrimang box si lo nima sela thlam chunga mi pahniak ni om tak an mu le wawlu don thlenga mei chaniak le mi pahniak a in kar thlak chiat awang khan chalan aron lam ani ngei chu aring ta bera chu wang chuan anu bula po chuan ngai ven zui lo a that ber arin thu chu a soi rive le zau thina apa ero chuan salman te har sat sat nen ati muka a in roi le zwal sawa amut san tadaya salate pani chuan lui han kai theina tur om hrengang heklo le an rot ang chuan chala chuan apuan ven chu akonga chuan a thei to panghet chuan a han suya thangi chuan a han wan china i sui nget meu mo ati a chala chuan sui ngete i wan nget zo lawang ti a hlau om zo kani ati a thangi chuan von nge tlat ka tum don nya ati a chala chuan ani le i hlewang ole in ring ro o ati a asilai cho se ko a han hleu tran ta a ati ra chuan an hleu thei viawa ma se luilai an han thlenga tuizang khau china chuan adan alo dang dai tamaya tui chuan a the vel ta deuh lop lopa chutia a han vor vel chuan thangi chu a thla phang ta hle a chala ero chuan engemoti a tuizang khau zui zong deuh chuan hleu atuma a han in her dewa tuizang khau chuan thangi chu a vor na sale zwala chutia a han vor na sat le zwal ta ka chuan thangi chu a thla phang zwala chala ko nga puan sui avon chu a chel nget zo talova a thla palta luimong lama chuan a len thlata von von maya chu tuilian chuan a hmangai em le ama awanga thi po don lova doral le saral kara har sataka ronlam chuak tu hne na tang chuan ala sang ta ani chu chala chuan auri ni om tak hia sia a tin among lampo chu zang deuh sotin a sia a ngai thalo tak chung chuan theile theilovin waukam le lam chu a in vai theng rama waukam hnai a thlen chuan a hnung lam chu a han dapa a hlau ang nge chuan a hmangai thangi chu a om ta ozong lo mai le waukama chuan a han thu chhuaka thangi ti in a han aw ringota ma se chang tu tur re nga om lo ha po soi lo chuan a han rin zon ngota ma se zon tak tak ngai na hre si lo koi engzat nge a thlen to ang ti po hriat anilowa chu wang chuan a beidong mang ang chu waw kama chuan a thu a ama le ma chu a han in mo chiat le ri thina enga nge mo thangi hlau chung chung kha kalo hleu pui ta kher kher le o lo nga kam tama ila minron kher lo mai theya tin bi ruk dan po a om mai thei si a ani lo vek po in chak ai po akoto pa chuan atang thine an tiang devin minron tak po in kan koto pa chuan kan lo tang ve to mai tur hiani a ming chuan hei silai po kanei ve ran si a o kalo wa fing kim lo tak em amumang te khan ka ngai po ati thamang lo reng kha ani si a te ati a achang le o kamumang han ni hlau se o enga tinge mo khwanu hian ka chan vowatan hian har sat na le mang an na hlir mai a cher chuan bik le o hetiang tak hian ani mo traupui i thik thu alo chat le mihring chak hian ani mo i lo rop em hetiang shim shim chuan kanu po ka hmungam to donem ni thanginu le pa po an waza om don ve thangi tuyati tlatu hi chu keima kani chiang mai si a ma ni mei che hruai hum him zo lo te chu eng ang lekin nge mi in min mu ang le khonglung khwa po ka thlengam to donem ni ati a in sum zo to bi khek lo waw kama chuan ta takte hian atap ta homa a han ngai to neu thina a hmangai em atel lowa dam po athak hlel lo mithi khwa atanga ama nun na nge ya a han thleng chhuwa chu triau lui zau le thlan thuk lo om tak mai chuan alo lembo sak ta si a thangin in then to long o ati te min kalsan to su o ati te kha abenga chuan arinon on maya anu in
harsa hian i han kalanga iron hlo cham hole tho si anga ati tekha a han ngai to a tak ni thei tura ada phal ngai lo kha tak alo ni tatlat si makati em maya bin chuk hian a in sia a abeng kom te chu asavur maya thangilam tura akal kha mi in an hre thupin aringa chu wangin an kholama hon le anu mel mu chu thi ai po in a hre jok tak mewa amang anglutuk chuan asilai chuan in ka hlum mai te adu ruma ma se anu kha angai to ave box ya wangin ma ni chunga kuthan thak ngot chu ema ati deuh si mang ang tak chuan a in khap thureng maya aril ru chu amang hian amang vek to a achang le a adon ni te hian a in sia a than phim hian a han bol le puat thina lum upa a in hriat lai nge te hian atirila vot deuh sungin a hrebok loya a omdan chu mak ati hle mai o kamumang ni mai te se o ati le ringot thina chuti laya adu thu sampo chu anep to khop mai thim lo jing thut se pheng phelep nu pa a chang se eng anga tuilian po in achim phak lo tura leng dun rial se ti te hi ani a nakin dewa chuan aril ru beidon na thua thip kara chuan chhumdum kara ni eng lo lang ang hian beisei na thar alo lang tatlat maya beinge seirun dung ti machhuana chuak ani kha a han in hre chuak le a ti chuan luimong lam chu hrut thlak le tul tlatin a hria a thok thale ta a ama a athen bak fiang khat don lai azu son thale a waw kamalung puilian puya hian hnol le rohung tuilianin alakte alo in nok khom rup maya beidong to tak chung hian chala chuan khoinge khulung puya tangtal khuan ka zo thir le te ang ati a lungpui azupan thla chu tuilianin alen thlak rohung lerlam waw kamaron in vor chuak chunga miruang ni om tak mai letreng chu awamuta a athina puchiang kher mai alom nge athabar ti po ain hre thiam lo a chan chu thangi chu adam aring to mul lova ama kha chuan arwang tal hi chu mu ila o karil ru po anuam deuh tur hetingot te chuan thangi chu ka han hruai chuaka ma se triau lui lianin min lak sak dai lom po ti donila tun oi chana an chang don si lova dot soya rew min pu emo ani anga ke tan han soi le chuan ngai na a om der don si lova chuwangin arwang tal chu hon thei ila chu karil ru anuam dewang ti te in du thu sam chaw tak nen khan ain ngai to kha ani a thangi ruang ni om tak a han mu meu chuan alom na ain lungai thabar na in athin lung chu aron ro khat masa a chuta lau thong tak ma se man mo deleng chung si chuan atlan phei thuaya thangi chu alo ni ngei mai le athi to ngei ero aring ngetlata a han pom chot maya thangi ti in a han ko chula ma se thangi chuan a chang lo a han poma a han tham vela amarte han deka ataksa chu azoin avot ngai to a tuna je chuan abe dong le zwalta thangi chuan dam mel aputo mol silova chuti lai tak chuan alung ngai nge athabar nge ala be sei nge abe dong ti po ain hre thiam lo apom sona waw kam lung pher chung mun rual rem deuh laia chuan a han zala khatia a han pom son chet vel le a han mutir na lama khan khatia han pom son chet vel le a han mutir na lama khan ron thodeu fe hian a sia a abe sei tak thil anina chungin a phuchiang kher mai chuta zoite chauti hriat tak hian a ron thozom le ta fe ya amar phu ama a amu zo to lo kha hriat tham chang hian alo la phudet deta thangi nuk chu ala chat lo nia hria ta wanga chala lom zia chu tunge soi chuak thiamang le te theini ta se chala lom na chuan atong sang ngotin rin om loma wangin bengthleng thlengin bop kan khaye anti te chu nepte ani ringot theita se wan tonga zuang hia la moi ani alom na hriat pui tu tan chuan anu a han hre chuak ma sabera chuta thanginu le pa te a hre chuak le a farnu te pahnih chaltluangi le chhumi po angai kher mai
chala chuan om ngai na hre to lova dim tak chung si in a han pom son le ngot thina a ko pa reng boka tuitla boi som dan wal upa in an shil thin te kha a hre chuaka alulam chu a hniam lama ada a bok khupin a muttira a hnung jang le anak ne ma chuan dimte in a han nema chuti zong chuan thangi tui hak kha aron bohok khok maya chu chuan atizia om deuh aniang chu thangi chu alo cheta tel tela theile theilo hian alo meng chuaka chala chu alom ngei mai han biak te hi tuma ma se thangi chu amai mit sing le tamaya a tho chu akhat le tial tiala a top zui mai don ni hian chala chuan a sia a alo hlim em to na kha thok le khata beidon na chuan aron khu bo le zota anak ne ma chuan a han nem zui le ngat ngata a tho chu akal thale ta a lom na thar anei le ta mit khap kar lek lek tak mevin a lom na le beidon na a hlim na le lungai na chu a inkar thak sek mai ani a taksa avo rei to em wang khan ti lum tha in a sia a ma se mei han chem ngai na atan a ommol silo ti chuan chak deuh leka mi ria na puk a hmu lama khan a po chhota a chutia a taksalum ne na an han in ngen na lama chuan thangi taksa po chu alo lum ve ta hret hreta puka han thlen chuan mi in ria na na an man fo thin ani awangin an dap pha te po alo la in pha thip thlepa chumi dap pha chunga chuan thangi chu a han muta ma se engma ala shelo amutir ang chuan amuri ngot maya chutiang alani awang chuan chalalom na le amang an na chu a in tiat thial ome chalamang ang chu a han hoivel ruai ruaya pu kariak nu hnung te mei chem na thuk bulvel chu a han haya van nei thak tak mai hian an mei tal bom thei ngil hi a han char hlau maya a han honga a chunga chuan mei tal lung a ching kim le mei bu po alo la om tha thap maya chala chu alom kher mai fo kaya han siam zung zunga a mei tal char chu a han tal trek chak chaka pasal thale ram wachal ram hnuaya che thang ani boka karlova mei chu anun thei tamaya mei a han chem lum chuan thangi taksa po chu zoi zoi in alo lum chuak ta a taksa alum chua chuan thangi chuan ni khwa aron hretan ta a han ji thel trela engemoti hian a han riat nya a chala chuan har chuak don ngei na sia a ma se han khoi chet vak ero chu angam lova a har chua hlan chu ngaklel tak chungin a thir renga nakina chuan thangi chu aron mengle diar diara tong chua tum ni om tak hian a hmoi aron phut tewa chala chuan a ngaklel kher mai aron tong chua masak bera chuan chala ming aron lama chala chuan alo chhon wata chaw tak chung hian aron nuya chala chuan du em le mangai tak chungin a han ko a han pom thu a chuta chala lom zia chu soifia phak chi anilo atan chuan thangi asal tan na atanga a han la chuak ngot po kha mithi thole ang ani to a chu ba ka akota tang nge ya tuilianin alak mole ain rin to hau lo le abe sei abo vek to nu beidon na chum jingin atuam vel muai muai la ya thangi nung dam a mu le ta ka wang chuam thi na thua ni ata thangi chu lo tho le hi ani sim maya chu wangin namen lawalom tur ani re ngani chalan khonglung a chua sana tang chuan zan sari na ani to a anu hne na athutiam kha ala hrenga nima sela thangi chu a chaw em wangin chu pu ka chuan ria lo thei ani lo khwa po atlai lam to reng renga an riak le ta a ralram an pel to awangin muan khat chuan an muang to a anu in zan sari bak chu han thang suang che ati po kha thangi ne na ho tur an ni awangin tlema bo chat chu apoi ti chuang lova chu wangin muang takin an mu theya chalaliam zan atang khan chalanu chuan zan chu achiar ta zat zata zan sari aral ma a chalamel mu ngei abe seina in alo holo hlen mai te a hlau hle boka pona achhuaka luka atang hian a thlir maya ma se chalamel reng mu tur a om thei si lo khwa po athim felta zanri ei alo huna sum hun ri reka piang chu chala thom tura ruatin chalanu chuan beng achirenga
zan rei khama po chuan pona a chuak ol lo maya chala mel mu tur a om chuang lo mut alo huna ma se chalanu mut chu a chuak thei ozong lo chala chu adam phut chuan zan sari zan tal chuan alo thlen ngei aringa chutia lo thleng thei ta si lova chu to swal tokin emo ral kota emo a han boral ta ni nge in aringa ma se hrechiang si lova han tra ngot chu then om khoveng te abara khai lu tukang ti a hlau sia a ruk hian a in hru a chumi zan chuan chin khat po a ching lo atuk lama po chuan ala be sei deuh renga ma se antiam hun apel to awangin abe seina ain abe don na asang to ma zoka chokopuar po a ei hlei thei to lo ngai te hne na chuan ipu chala zong le kathu a oi lova ral kota a han thita ani nge yang damse zong nizan khan alo ho ngei turani a chum te te u naw an om to si lo chala le zelin min om lo san chuan ngai te engtin nge ke ni pi tu hi kan om ta kang le ati a in sum tak chung chuan atap ta treu maya ngai te la chuan nau panga thu chang han hnem dan athiam si lova a hril haina samaya api chu a han tra pui le ri thina atu khwa alo war chuan thangi po chu alo har thale ta viawa atlak dan chalan azo chuan katlak dan che po ka shelo tui khan min han vor dor maya kavon kha tha katum hau lova von nge le zwal katum nalama kavon nalai ka han siam thatur khan ka tha palta ni ngei turani ka tha lai che po ka she hleinem ka hlawa ka hlau zia chu ma se kawan ne siam anyang chu kapil bor maya ka han lan le che chuan enge mo hi ka han wan chot maya rohung tuilianin alen hi alo ni a tui han fok vel khan chu rohung lang chunga chuan min the kai lopa engtin tak chuan omang imo kati lai chuan waukam lama min hnol phei ta ni hian ka sia a waukam ka thlen lai ero chu ka hre phak to lo tui hak nen tha phan nen ka foma nim suk hian ka in sia a chumi hnu chuan engma ka hreta lo ni turani ka han har chuan kabula ilo om reng to maya awa han mak ngai vele chala engtin nge min ron char chhuwa thei jok kawa han lom tak em ati a soi zong po chuan atap treu maya thangin kalve mai a inzuam awang chuan an kholam pan tur chuan an kaldon ta a kallama zan ni ariana khan zan thum lai an riak tha a ti chuan an ho hun tura anu hne na atiam aya zan thumat laya chuan khonglung khwa chu an lut thei troka chalanu kha chu abei adon der to awangin mi in an biak hlek te hian atap titi deuh reng maya chu wangin then om khoveng bengwar deuh te chuan an lo thut pui ol to lo maya ma se tu ma in hnem ngai na reng an hrelo than thut mai hi adu to a ma se an leina le then om ten zan sari tal chu i ngak le te ang an ti awangin zan sari dang nga le chu atuma zantin len pui tu an nei to nge a chala thlen hun tur an tiam zana tanga chiara azan li zana in leng tur te po an lo thleng khom nual to ti chuan kong khar chu an ron hong ri raka chala le thangi chu an ron in chom lut ta hlol maya a then chu makti in an tre thota an kha emo an ti hiala chala chuan kanu hei kan lo thlenge a han ti a anu chuan engdanga chang lovin athova chala le thangi chu awakwa choi maya alom lutuk chuan engma soi hlei thei heklo reife chu a han trap ri a chuta chala chuan an in leng te hne na lom thu soi pa in thangi a han lam chhuwa dan chu abula tangin a han soya an lo ngai thla thap hloma ole tikhan khonglung run chu alo zo le ta der maya min ngai thak sakawangin kaloma tin reilo te a thungai nom tak nen kan lo let le thwa yang